truma chuan mizo thu fing kan tar lang do na chum khata tar lang ve se na ni lova mizo hi namro pui tak kan ni a kan thu fing ta po hi ton nuwa han bel chian chet chet thian bel chian dol tak ani kan ngai thatranang lal ngai lo lalana an lalakha he thu hi kan hre thau ome lalna thu nei na la changai lo na na chu thu nei nan han chanin anin luling em thina hun rei tak din mun niam taka to ni chung si a din mun thra takan han thut khan amma a an din mun an lo to thin na kha thei ngilin an tongkam an chezia le an nun phunga te midang te ta na vapom vashriat thiam ve mai theilo china kan chak chuak fo thina ni lal ngai lo lalana an lalakha ti hi politics sa te infiam la tual zola te sarkar na kan thona le ko san ba ka khotang rung kan bol na te po hian mun tam taka lo lang to thina ni pani na chuan lungpui po lungte na kam ki lo chuan a theilo he thu hi chu kan hriat fo thin ani nge yang lungpui hi lian hle ma se lungpui hlangin an theilova lungpui lum tur lo dova lo tol son tur lo veng tu chu lungte ani chu tiang che chuan million le miro pui mithiam le theina nei sang zir sang le hausa an theye amai ro chu an ma ni chovin an thei bik lova lungte in lungpui kam ki ang chia khan mi te jok te mi hnuai hnung jok te mi thiam lo jok te mi re thei jok te mel che jok te po hian mel tha te mi ho sa jok te nei nung jok te le khathiam jok te hi kan tel lo chuan anom thei bik lovani mi zo thu fingi vatik em pathum na ma ni in fak le sakhinga la engma abet lo mi zo kha thu khu thin nam trong kampo chaltlai taka chak chuak ngai lo nam ro pui kan ni chu wangin ma ni mizo ir chuak mizo fashin to chuan ama le ama a in fak ngai lova midang fakhun angak thin bible thu takin nangma ka in fak lovin midang ka in fak chero se ti tlukpui thu fing te kan nai ang khan ma ni in fak le sakhinga la engma abet lo ma ni le ma ni thatna ma ni ti that te hi ke ma ni soi tura ni love midang in soi jok ro se ti in an lo soi thina ni mi che soi chu ko ai nan nai ti te hi adik ema mi chanchin chia kan soi hian kan thu soi hrepa ka an chanchin kan soi aten lo omle thina wangin mi chanchin chi soi lowang u mi chanchin chia soi chu kan soi ate khan an hrelet le fa thine ti na ani pangana sialrang in sialrang a hring sakol in sakol a hring sunhlukunga theidang ra ngai lo fathin chetak nei te hian an fa te an dema an deu ma hian an ma ni ri lara an fa hrin nge ani ti an hriat chua le fo thina wangin tongkam anin sum ka thina ni tu nuwa po kan mu fo thin sialrang in sialrang a hring sakol in sakol a hring ti hi kan chet tlat na kan veiwa na te po hetiang hi adik zia kan hrethin ome mishing mel baber ma ni ani he thu hi chu dikhle mai ma ni in ne hi khopui pasari ne angani ti in namro pui ten lo soi thina ma ni ber kanin ne lo chuan midang ne ngai na thin lo kan mizo thu finga chiwan arau pui berte zinga mi ani mi fingin an fin manan ei seng lo mi ai nan at manan choi seng lo hei po hi thil dik takani a fing te bok hi a hausa te bok hi hausak phuin an oma an nu na moya an sum le pai man ral dana te an mamo lova sum le pai ten lo mangai reng lova a te bok kian kan nei chun mang te hian kan sum le pai te kan an mang puata me fingin an fin manan ei seng lo ang che in a te hian kan at man kan choi seng lo fo thina ni pariat na ituma lum chu bei fan ro uipo ava chuan ek thinga tong nge hei hi tumru in zirtir na
mezo tho fing poimo takani tun nu a thang thara hian kan mazona kan kawati tur om ti thape leilo enga mozat kan om ta kan tuma lung hi chu be fan fada kan hlo tlin ma kan ti ngat ngata do theina kan nei phot chuan uipo awa chuan ek thinga tong nge ti ang che hian kan ti ngara om zeneya kan ti phot chuan atopa kan lo hlo tling don ani a thalam konga chho a chelam konga phei a declare mai har satna alo thlen te hian a khamit ne le tur hian kan kong hi a dur viau hian kan hre thina tin chiat na lo thlen te na lo thleng zot mai ni te hian kan hre thin hlo tling tura kan kong te poi bum bo ri win kan hre thin adikani a thalam konga chho a chelam konga phei pian sual le mel chia ta sim thei lo nung chang ero a sim thei a declare mai pian sual le mel chia ti chu a mel tha chunga reilo an tha chunga reilo te kan han ti tak na nga mel chia chung chu arei em ani chuti line anu na moi mani anung chang hian min ne mani ti wangin nula tam takin nula mel tha takin khokhat tlangwal mel tha pasala an nei kher lo tlangwal engtin nge du theile kan ti tur angte an nei le nol thrina ni piang sual nui san su pian sual le phar charin tlai luat anei lo amoy ani midang te deu suan nual suat lo turte musit lo tura kan pi le pu te nan in zirtir nai moya pian sual le phar charin tlai luat anei lo engtik dia mo chuan a zan khat thil thua kan din huni in thak theiani thingkunga changte atin lir thei suta wangte le chiat na sang awangin zan khat thil thua piang sual pal thei kan ni awangin pian sual le phar charin tai lo ta nei lo an lo ti ani lampui chang khata mien be chengai lo he thu hi chu moi em ani midang te a biak chiat ringot lo tor ti inzir tir na hi a bible tu na christian kan ni to nu kum za chuang christian kan ni to nu apo bible a thu moi em nangma ni lam tal mi zong nen in remin lo om ro ti nen te khan a in nerem em ani lampui chang khata min be chengai lo ti hi mi laka that chua tur kong laka kan fiat ngai lo te laka that chua tur ti te hi a ring tu nun hlia christian kan ni ma khan mi zo dei christian nunin kan lo nung to ani kong laka chaw tran pui zel tur ti te hi amoya ataka a ring tu nun tak zet thlo malakin niak tam na lama piang bo tur ti te atam em avain kan soi vek seng don lova atu chuan content danga te po kan lo soi le zel don ani bol lo ti du da su ti te thang ok ru su saku ok ruk phei chu sakei se na han ti ang chi te kut tling lo sum lak lu te dik lo taka thil ti te nual suata mau sam to ra in zir tirna mizo nuna khan atama dik takanunte midang laka that chua hoi hom chuate malsom donnani thute avantam mizo kan ni kan mela tha kan tumasa